tu na kan muang ani lob kan hotel lobby nia chuan hi lai zone valley first floor kan restaurant om na zone ania hei Christmas don nai ani to a Christmas tree tour as sang don khop mai he kumdanga chuan ni kumate chuan tiang tia tom lo ni chumon nal don lut to kai arwang am le tlema zong an chei to a anal don khop mai na kina an siam pum huna te po kalo la lenga so song lai step te so eng nal to me ma ka kal chak top tu na hian anal khop mai country chu khu tiang tur khu nya pum pu pangkha ni ve don lem lo ban yang lighting ceremony zanin hian om dona an ti ve thei lo mai thei ku lai ti kwan ek sep lo ban lighting off hian akina o ti hianin be sei lo takin wan ne thak takin lighting ceremony a chuan kan tel ve thei don lo wa ti hian ka chu oi ka lobby lampanin first floor atangin hei alo eng moi nom to em maya kal pa hian hei kan la thamot mu la thla te hi hianin ikwal te don dimpui turin tian zai le lam hun te kha om don chu to yom tu chuan kan tel don ani sorry ting ceremony ka pui don na hi music in start vele guest ne na ka pekwal don ani so ei turte oma drinks te sem don so le son in turte so da son pui oma kalati ya shela so amboy khop na spice kitchen hostess Christmas tree lighting ceremony in Nedona ai ei tur sem tur hoten ya taki Christmas look khum hi ka sem dona chuan so ta son hei achi ni achi hi achi te cham lo ma se lian thave khom me a ni na nal to pa chuan so lama te son an zaya se ya tam poka an la ti eng lawa dei pui oma kalau ko dali ko lo ko mangai kan di chasak se di chadani o Merry Christmas. Hay kalukum sem turte. So ta khana khani te. Lighting ceremony. Ta en turte. Yes. Dam te nal mem so snowman le. Sakite. Hei tan lo hun don to a ya thau tu te pon tang ma arem chang le mana piar ko po staff so te po tel vek tu rin ti han min so ma chuan an tang ma anim le he mi khwal te ei jan no ang tu tau po pon lo suk ve joy to the Lord is come let earth receive a gift. Sing along. Let every heart prepare it, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and joy to the world, the Savior. The song. Auf die Geiste. Tihan Christmas la nen Christmas carol ang deuh khan kan han nei vel ta anuam kan ti hle me ke ni po kan Christmas bowa kha aron chok khawani chu zai thiam te tian an soma tian Christmas la te ne na han ti vel chuan lu po leng ruma nam dang kara anuam khup me
chuan mi zo te chu kan hriat angin Christian vek kan nia hian in Christmas carol te hi kan enjoy em a chu mai ba ka hian namtang te po hian Christian an lo ve zel boka an ni pon an enjoy em a kan enjoy tlanga ma se hei namtang ho chuan Christmas ni ming top khan an pu ve topa enge an ta na limom na shan pa ve vak khaum lo ni chu lo hriat pon chu thiam lu tuk lo an zai lam kut beng ve mai maya cái này cho anh hay thìn nung ta kinh là nuam cần tiền thì chúng mo tiếng là hắn man tiền thì sorry that's it oh hay tiếng là hay tiền thế là cần phụ dễ là staff te pole mi kwal te pon kan ron enjoy em à chan chu kan zai thiam som te experience an nei tha mi cho puran thiam a tianin kan zawai main hur takin min siama lau lim le nuam takin min zai pui thewa nuam kan ti em a bikin kan tan Christmas te lut wang ke ni pui chuan a bik takin kan enjoy o ti khan rei tok pang la ni thum be lan sak lu chuan Christmas light on hu chu alo thleng ta a tuna alo engang hay kan huang hian kan Christmas tree kan ti ve tree chu mi zo te kan lo sha dana phein nen chuan tree kha chu ang vak lo anga ke pon ka tia ma se a minga a khe tianga lian tak maya Christmas tree ming choya han siam shim hi kan hlut ve shim nuam kan tia tin helai hun lai ba ka hianin helai mi hun hianin an lo la chei zo lo khum maya ari le deu to a tu na ka video edit lai mek to hi chuan hi ai hian an chi nal le to a hei ai hian mu anuam le to ani chu ma se heti ringot po hian a hlimom be mema Christmas vibes karon om ve ni chu kan tan cha chuan anal ve ko me hetianga namdang kara Christmas kwala hetianga an om hi anuam ve du ma hai soi pya thiama harmo anuam du khop me in namdang te po hianin Christmas hi chu nge Christian te lo ni ve lo ma se Christmas hi chu entina motak hian an ni po hian nuam an ti ni in sia he an liman lom ve em ani everybody can sing merrily we go guys đâu cái lâu hay đâu are you ready? Welcome somebody. Be who? Santa. Are you sure? Let's see who shouts Santa. 1, 2, 3, go. Santa. 1, 2, 3, go. Santa. Now it's on. Woo! Come on, let's go. Now for him. Crashing through the snow in a white house open stand.
Santa Claus is coming to town. You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you. Why? Because Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows that you've been very good. So better be good for goodness sake. Amen. Again, 1, 2, 3, 4. Up with the hey and the he and the with the he and the ha and with the he and the hey and the the happiest Christmas tree. And 2 and 1, 2, 3, wait, up, right there, right foot dance, up. Follow me, follow me, follow me, follow me. 2, 3, go, up, and clap in the air. And 2, and 1, 2, 3, 4. Take your legs. Oh, hey, tu na kan huang hian kan lam dan style te kan han thak lia ti hianin alai thilan chei kwal hi biak ina lam tuala kan lam ang mai hianin bial siamin ti hian kal kwal ti hian kan han lam vela he hianin biak in kan mizoram kan biak ina kan khoma pathian paka kan zai lam akan kal kwal ang mai kha he min ngai to atira lunga ti lek e mema anuam boxia hei kan ti dana ni ti an shiat wang ni po in ka shilawa hei sai tu hianin anim tu khan ti hianin anti vela chulai kara chuan he kan ti dan chin te tak mai khan tian kan han kal kwal veli anuam khop mai am kwal te le ke ma ni be hian nuam mi kan ti pera he kan hotel a chuanin ke ni ho hian nuam kan ti de ubernin ka sia mu no min ti lak lo ke ma ni la chuanin nuam kan ti lak lo sia kan in zoom le thelo ani deu ber mai tiang hun ti kan tong kha ta mo chuwang chuanin anuam kan em ani top mai ani kan enjoy ve topa don he samitai santa tanga Very well. Very much stand. Can you take a pic, please? Somebody, can you please take a pic for me, sir? Thank you, sir. Khan hun top lam chu lo ni ta dera khati zong khania kan Christmas carol lighting ceremony video koron chop chwa thei chu nia atop thlenga video milo en thlak sak tu te lom thu ka soya in zawai chunga lom thu ka soi mol mola ka video te like le comment te kha min lo pek sak ula min lo la subscribe lo ni chan min lo subscribe sak ve theu don nia mang thavek ule